ole thon thu kan ngai thak main thuma toite han nei lokila he kan triat angin arwa le thi Mizoram hun franga achea athoka keni kholama po power supply kan nei hlei theilowa tin leimina wangin khotlang kan buaya chuwang chuan zan ni te me umai thon thu po kan da hlei theilawani kha ngai thatu kan channel lo subscribe tu zong te in riat thiamna kanon dilani zanina hianin tan kanon kiar le ta a enge malam huna kan tondon kan khelowa enge mo harsat na hanom chuan in mi riat thiam kha kan ngai zel donani lusei arsi pasal tha thang lurate unaw bung somni le pasari na ziak tu Vincent pachuaw bung masalama khan mong kon le mong kai wal rual te khan khosang khuwa le athurwal pui chem thlole leizol khuwa te kha thingluang zo an hne nuwa khan an lal te fruwa in an mani khuwa theu pan puin zil tumin nan kal ta ni kha tiang khan an unaw zinga mi lal sang bera poina topa chuan ngai dam dilin riat thiam na sang tak nen an chua sana tuna hian an unaw zinga upaber laltlang khuma kwalu tin zolbuk lamatlang wal te po an thu nuai le to bok laltlang khuma hi atlom ve mai don nge ruwa manna dang asiam le zel don tin ngai thate ang thang lurate ho point chutia zolbuk lama thom an riata ka chuan laltlang khuma hnena yu pa te ko khom dan ngai tua rang ro thang zela chuan atia laltlang khuma chu ngoi runa chuta por khuma chuan rol thar api bula loading ngoi reng chu hui nain ipu khon bol upate han ko khom thuai ro le hei ipu chani muwa engkim i hrethiam tura kan ngai upate ko khom ba ki ti chuan ipu hian tuar donani tuna kal ngal ro atia chu rol thar po chu lau chung chungna tlan chuak ngal wata muamda poral main upa pakhat aron luta rol thar khan por khuma thu soi kha zom thale ni turani lalpa kanzol buk beitu te tu tenge moni reng le tunang huna khuwa iron lu karing mi alwasin chan tha tak omang chumo aron tia me enga thang lurate mela mule ta si chu o a tu tenge inni tunang huna heta enge inti aron tiba nuaya por khuma chuan ibeng par nen ngai thak chu zok om tak ikamanal le mai kati kapu ngoi mak ro le alo tia chu pa po chu angoi chiang hle upa ho poron lut zelin reivak lowa chuan an kimta a rol thar po chu api bula ding le to in ameng fia zek le ngal anglura chuan upa ho chu thutlar tir thapin aile in lalpa melin mu hian tu tenge kan ni chu in hret hei mai tura kangaya engwanga in lal hi ama in thleng ron nor kal nge kan ni ti in hredu nge in karing anti masate te ya upa pakhat chuan in thil ti adik lo to pani lal chunga kut in thoa tun ma tangin lal te khoi thiang an ningai lo wasin aron ti ya thang lura te chu an nui hak mai chuta khoi thiang lova in ngai hi alo thiang via vania min tha tu te rengin lal thalo an zilin an nunna hial po an lo lak sak nual to huwa nui kan lama ala tran chun zom zel si chu ani hi atia chu pa chuan ma reng se tiniom takin amel zui kalmai heng buaina anar kai tu pani chu anni pani hi annia anmania wang hian thi sen tam tak luangin mithi kholama mi engemo zat anin ze lu pha bokani chu eng tianga ro rel sak tur nge nia in riat atile a tu manan chang lu hang lu na bok chuan ha aya ha ti thinania nunna aya nunna kan ti ve mai donem ni nunna tam tak mithi kholama liam tir tu te pani hian nunna som tampo ne sela an rul seng to chuang lowa chuwangin an diklo nei an mani lalna muna ngei ara an seng turani chu lusei arsi te ro rel danani so son thei anilo ati zom le a upa ho chuan lusei arsi ti chu an lo la hrengai lo nge ni an hoi a deuh tlat thang zela chuan lusei arsi ti minga in buai ani mo
dik na keng ko lu sei fa te kong dik ko mu tu tur ti na ani ti chuan kan ti tur chu in khet hiam to mayang chu mo atia laltlang khu ma chu aron tong chuak ve ta a in thil ti hi in khet chiang me umo tun hi atop na turani haulovania buaina lian zo ka in barlu in du lo chuan mei ko in ka khuai tlan chiat san ro aron tia hanglu ra chuan nangma hi buaina lian chu ini i thu soi chuan min beng har chiang hle mai a ler phoro tur chuan azunga tanga ti chiat angai thin khamo ti in a thu soi om zia chu an riat thiam ve ka wangin an lalpa chu an hlau thon pui hlom hle chu ta por khu ma chuan le i khuwa i mi te i chung kwa te mang tha ro le eril ruput mang alang chiang ta i ngong chok angai tlat mai aron ti ta mia maya lalnu le atupa chu andang sop mayani upa pakhat chuan nilo in ti theilowang fiam thu point khatiang thu kha soi ngai nilo aron tia an lal chu a hlau thon pui ti alang chiang hle enga nge kan ti theilowang fiam thu point atak point ka harsat vak hleine ti le akol nam vai chua zok chu aru ala lalnu le upa ho chu an lo tre that por khu ma chuan alo sa thel lui mai alo ni si zalo zetin an then ve suk ringot hang zela chuan laltlang khum lallinia i unaw te zinga poi upa ber an thulak na berini bok nangi diklo chuan i khuwa ba ka khodang pani chuan diklo ve ngal don ti na ani kan thi sen zom puite kan tran pui hianeng ma kan ti sualo amai ro chu kan tan pui tura chuaneng wanga tan pui ngai om nge ani rema sala dikna lama tang thungang che i thi sen zom puyan ni wanga an thil ti diklowa po an lamai tran zel chuan diklo nei vul lian zel don ti na ani chu chuan pha chenga nangma nuk nge a chat dai thei ti ria em atia laltlang khu ma chuan ka u naw te kan nu na tluwa ka ven lo chuan u ni ka tling nang le thil hi soi mai su in zil rual po kanilove alo tia lalngur chuana u chu in sum deuh tura lo ti in anila chuan enga nge mo ka in sum te lulang le ka in chung nge ya no pangzok in ka zile te min hanti khanglan ve chu ka en liam mai hau lowang alo tia thang zela chuan a tha nang hi chu in thak don lo hun pek che po midik lo siam bel na mai ani don tat nang ni ang hian leilung hi chu lua ve reng lo ula thaberang ati tamak maya laltlang khu ma chuan leilunga thu nei tuini em ni ke chu mi ti hlum thei po ni ma na ka tha te zelero intan mang chia an ni to ang atia ala zam lo le an kianga ding ve reng pasal tha chong re ma chuan in du tok har hle mai kati kan lal chunga hetiang takati tur hian enge moti suala dik na te chu in la soi ngam zo kati ruwa mana dik lo in ti ruwa mana nei ve thovin ni kha in che da fu zok wangin tun thleng hian a phong in chel mai zo kani dik na ti vel kha chu a soi ngam tur dik na ti vel kha chu soi ngam tur po in ni em ni aron ti ve ta a thang zela chuan ruwa mana dik lo chu dik na in adai khal ti i mu thiam huna pasal thalak tlak tak ilani nge yang alo ti ya pasal tha chong rema atong zui le talo chuta thang lu ra chuan zolbuk lam thom are ta anin ching fel to ania ke ni point chin fel thuaya tha khuma engtin nge kan ti don le atia por khuma chuan khoi thiang lova in nga ya du ti themo in ti lal te chu dim vak turan ni love remna kan pedon ani chuana khon bol ti atanga tan turani anni hian an lal hi an fui kholo zova lal ril ru dik lo po nial thei tur berin an tlak tlum du luata a fui tuan tang ta hlau thi chu wangin lal te hi anin lulin pha ta thina ni aron tia thang zela chuan ani chuan kan that vek mai don em ni atia por khu ma chuan tun tum zong that kher lovin thi ai lem chuang lovin kan sia mang chu atia upa ho chuan an hlau ngang mai thang lu ra chuan eng po ni sela in tlangwal te kianga kalve phot mai teu tin lal in chunga tang chuan an nor chuak le ta tin heti lai hian zolbuk chuan tilui nge ti palti po riat lovin an ti kang pal tatlat maya
tu mà là chuan ka ti ani e an ti si lo ati tu la soi du hek su lal tua lan an dai tha chu alo eng pup maya por khu ma chuan cheiro awahan nuam pup pup vele an ti ya lal tlang khu ma le pasal tha chong re ma ero chu an thin rim kher mai zolbuk al hlua wang chuan atlang wal an din khom tir thap te po chuan mu chiang ta hle a chu ta tlang khu ma chuan keile ka tha te kan om chung chuan in mel ma kan ni renga in theilai hian min that mai ro nungdama min zuani nga chuan rei rial lovin in khotan chiat na ka thlen nga la tin in zolbuk po ka halve khopang aron tipang panga thanglu na chuan chutina na thi duani nga chuan thil har po vani su ti in achem te chulal tlang khumana ka chuan hol tum zawa apoi vak lo lai turarina avitani ataksa thir khong takaron lu ta ka soka chuan phuin a ip soka alum deuh pupin nain rebok a hup ngal chata thi ero achuak na salutuk lem lo thanglu na chuan ai te chin na mai apoi van meng phok si ve thi hlau mi alo angkhanin soi sia tin tlang khu ma chu adin chilrun maya chuti lai chuan leizol tlang walin peta te singa tang chuan thin rim in ro sa thom aron chuak vele ta a por khu ma chuan tunge han ruai chuak wat teu damawa han ning tom em ve alo tia leizol tlang wal telam chu hoina ding to mai in ro sa pa chuan a phong chel tuin nia wang khan kan lal khan nuai chia takin in tong khum turani lo khatiang ti tur chuan mi pa le mi pa chu khatiang ti tur chuan mi pa le mi pa chu din mun in anga kan dingin kanin ma chon ma sa phot tur ani don lom ni aron te ya hang zela chuan tunge helaya hian ron ruai teu akamakal ma mani kha a mui thui pin sak turin din mun in anga chuan kalo din puyange tina kol nam chu point amel kal maya chu pa po chuan ti fu ain ti kher mai thi thlenga in be pui tak tak hi atumani hau lova cheman hum tir velea anrin lo dan de bachet tho phuta tlan chua thei ain be se ani kolte chuan chu pa churon nor chuak nok nokin thang zela te ma chuan adin tira thang zela atong le don chi atia ama lian pora ron tla zepin kapa keima zokin le ibe thampo ni lovang chu ba ka infa te kan om ve reng la ya het yang in chet mai chuan kan ta na za thak don lu tuka sin he mi ring hi engtia ti nge du min hrilla chu tiang tak chuan karon tiange atia thang zela chu anui suka chu di turem ni lian pui lo ti in anui var mai lian pora chu abungat aringot laltlang khu ma chuan chu tia tlang wal te zinga thlawang ron hau anom ta ka chuan phur tharin kapasal tha tu te ma kha dim hau suwang che ichak pho chuan ram huala ka siam nge yang che atia hang zela chuan laltlang khu ma chu din chilin ole i pasal tha ti ai ko le ka fa pa pakha chu anin ma chhonanga he hi thum vor na angania ka fa pa chakani chuan lalini nei kal sananga i pasal tha chakani chuan kan chhuwa san nga lang cheu atia pasal tha chong re ma chuan chutiang thila chuan keima kalo ding zo kange aron tin lian pora chuan adu du kharon chuak ro muam da chan veral main in tha ka chat vekang alo ti mia maya a hlau lo ti a riat hle lalngur chuan adik chutiang a thude kil liana chuan pasal tha ngein lal aya o turani yang chu atia lian pora chevel al mu ve lo wangin pasal tha chong rema ma chuan tu jok tura angai ve mia mayani thanglura chuan porkhu ma chu han beronin anila chuan ka fa pa ma a tu ma an ding zo lo nang ngei poi eng ruai ni to lova chu wangin a lau thong lovin din tir mi aro atia wangin thanglura chuan thang zela chu melin abu ngata thang zela chuan ole leizol pasal tha kha phuarna phel ula aral thuam du ber hum tir rule atia leizol tlangwal chona ron chak chuak ma satu kha kokin nang po hemizoa hian ka mai dingang ati zom le a zolbu kang al eng puap nuaya chuan tlangwal tuai tir le pasal thaton riat nga to tak chu an in ma chon taran mai
heti lai hian leizol mi puite po an ron chuak tam to hle a lalmual ron lut thu ngam chia si lovin an din hual thup aringot mayani mun an han kian zau dewa alaya chuanin machon taranin pasal tha chong re ma chuan tlangwal I theina ka hmuto ma se kalaka chuan khang I theina te kha eng ma ani don lovania ahun lai yanin hnuk dok la kuai chua san mai ro atia vauza matum veni nge turani ma se lian pora chuan yau pasal thaini nange in be mai tong tak zuwa zuwa mai le tong hunani lo hi alo ti hrepa chong re ma chuan khang lang cha chuana ti le ron zuan chu arwala lian pora chu rang taka hnuai lama lum phein a thut chuale pa chuana chem chu hnung lama avai kwal puata pasal tha chong re ma chu arum ngal hak mai amal puya thuk zetin hliam anei ngal der le ngal thi sen la chu a chuak du em bok thin rim zet hian amal pui hliam po ngai sak lovina vir popa a chem chu aron vai kwal vele ngal thuak lian pora chuan a chem vaina zak hnuaya chuan eulutin anak ru chum thot khopin alo sat ngenga pasal tha chong re ma chuan a chem chu thlau ngal bol bolin anak khup chuan thring thria a then chak ringot laltlang khuma be se na po a top chiang hle thang zela chuan lian pui zo fel thuai ro le ron tin lian pora point a chem chu avai chuak zui vele a pasal tha chong re malu chu le a atlu thum ngal dup mayani momna chan veral ma chuan leizol pasal tha chuan alua hlo man der tak mai sia mong kon tlangwal te po chuan makan ti ve hle ani yang thom chua mai na chang hria po an omlo por khu ma chuan o hole ka fapa ne tuliana aron tilua lua chuta voile khata har chuak thut niom takinan au ta dur mai leizol mi puite po chuan makan ti tak azet an pasal tha an riat chian em voi duai lo an kho chan tu lo ni to thri in mal beina po voi engemo zat lo ding ve to voi khat ma tlom zo kala tang ngai lo kha ania tun tuma ami ma chon la chu tlangwal chuak hlot chau ani chungin a chet po a cheve man ei lo chu makan ti top thei lo wani laltlang khumate u naw makti po an ka hau ringot ang zela chuan a ban han pharin an ngoi ngal tua ka soi to ang khan leizol tlangwal huai sen kharon chua ti ru le chumi hnuwa kan thu de kil om sa lam kha chu kan hoi chau don nia aron tia leizol tlangwal lut bela chuan niang miang lut belai tu ma ala zam chin ngai lo ve ti na ron pen chua ka a thian te chu an thum zui mam mai ma se thang zel han pen chuak ve tur chia chu ama ke te rual ho an ron din tlar ngal thapa an zinga chuan than sang apo atel ve bok kol te chuan ho tu de chen nan chuan ho lua lal fa pa ke mani ai ka lo ange I chen mai chuan kan thang tlom lu tukang atia thang zel chu nui suk a u lam chu hoin por khu ma chuan lo nui sukin inaw te ha kian mai te enga nge moi lo in rol ve sek ni ti in nuama ti mel hle thang zela po chuan niang miang ole kol te hi ka aya chuan ding ro se atia midang te po chungoi rengin an tol son ta hloma ani kol te ming ang lo takin palian lam in khai thi zai mai dar phar lai tak kong fekarat mai le atak sa chuan thau chuang bang mu tur om lova sek phiar fuat mai hi ania thanglur te una vinan fual na saboka angai tua om lo hle lut bela chuan fei man dil in an lo pe ve maya muala ya chuan zolbuk al chuai to lam hnuaya anin din chil ve taran mai chuta lut bela chuan a fei churang zeta ron hol chuak thutin kol te chu lo thezavin abek thoi thuak chuan fei chu atlanga apo le main fei kianga chuan lo domin an thel chho thot mai chu lut bela tre thot akut zung tang pathum chu atril that mai a feila chu athau dai mai bok si ne akut zung tang chum chu akut le lama hupin ading kul run maya kol te la chuan I fei kha char le ta che ka zuan lu to na atop thleng lawa zuan chua le ka tingai mi alovania atia
lut bela po aliam chuan hnuk a hlat deuh boka a thila far deuh tluk chung chuan le fei tla chu muang changin a chhara chuta fei an dom chia chu feilu lam chuan lei chu kolte hmai fu ngei tur chuan pir thutin ama po chu adok chuak zok bok a che dan chu arin lok lo thil ani awangin kolte po chu a in thiar fi hlim man bik tlat lovani leinoi chuan a hmai ron fu thotin amita chuan engemaw zat chu aluta porkhuma chu lo tre tuara tlan chhuwa ve ngal mai han tum chu thang luran abana lo chelin kolte ani so che dan tura em ema alo ti tlat mai si tin khatia lut bela dok chhuwa khading thutin a fei chu avai kwal popa avuak fu lo renga in ring lo ma se kolte chuan a beng fing tak mang chuan alama thil ron thlok phei chu alo man fu chata lo kun zawin malama sot chuaka a chem chu aron vai chuak puata lut bela chu tre thatin atol hnung zui rok mai ani kolte chuan amita lei noi lut chu ti chuwa tumin nuai han tuma thang zela chuan nuai su lo ti in nuai talo chuan ami chu han khap ta seka ami tui chuan tlem a chhuwa pui zelin lut bela ron tho chhuwa le ma chuan fia lutuk lovin khuwa chu a mule theita alo ngak ran mai tin lut bela po a khup chung dewa kolte sa sakna chun na ti deuh nge ni aring thangam lutuk tlat lo a fei chuan in holding na bai sai mai kolte po chuan lut bela ron chet le hun chu nga kin ani la ake king khat chau aringam ta sia aron che mai bik lo amit poron fia tialin akhap lui sak renga amit tue chuak tamboka a fia ta hle muang changa panhnain lut bela chuan a fe lo holin atol hnung hala chu feiron dok zok chu kolte chuan lo vai puatin feilu zum lam chu a thlok nola lut bela chuan a chan ve bak chan na nei talo tingai na dang heto hek lo le kolte avom nan chuan a mang tangota ani la chuan lo vai per lopa arang lutuka tol hnaya achema han vai chuak zok mai chuan in be na ati top zui de lut bela lu chu aringa uai no pina thring thi rupa khur hloka bo thlop rualin mithi khuwa chu pakhatin an pun bel don ti achiang hal hle mai in beina zo ta ka chuan thang zela te unaw chu laltlang khuma ma chuan ron dingin kan intiam kamna thudel kil kha ihria anga he khuwa hian nang lo lal dang an ne trul don ta ani idu le chem thlo lam ipan theyang ma sela inaw chuna lo lom viau lo mai thei che ani atia laltlang khuma chuan he khuwa hi kapa howa kan sa chu ania kei kalal lo ani point ka fa pain rang chang to hian lal na chu achel mai turani atia thang lu na chuan chu zong kei ma ni rel turani nang le i tha te nun zui zel turin niam ti po ngai tua chian anga yang atia laltlang khuma chuan ka thisen kai lo chuan he khuwa hian ro an rel hau lawang thil thei ani lo mi puite point an du hlek lawang ti in ala tong por viau mai kan thriang chu ti ngat bain thang lura chuan naw te ho hne na lal tuala mi puite khal khom turin na tia mi puite po na lo thlir sa deuh vekan ni boka lal tual chu an khan rang hle chuta thang lura chuan mi pui ho hne na chuan an lal chu lalatan an ladu em zep lo le hlau nei hau lova soi turin na tia mi puite chun ngoi thup thang zela chuan achiang mai lom lo tin tlang khuma lam chu han mel zawa lal tlang khuma chuan enge in hlau lal tana min ladu thu chu aw chua puita cheu atiku ku ka por khuma chuan chaw raw e ki thai than ta ni mo tin anui kur mai mi puite jinga chuan pasal tha te u thil theilo min aw chua tirin tumem ni ron ti hi aum ta a thang zela chuan thei lo hi engma om tak lo tum chuan konga om an lo ti thin nga ye kan tum chin ngam lo wanga thei lo emo kan ti hi tam via wasin in ril ru tak ron aw chua pui ro engma lo tura om lo alo ti ya mi pui da chungoi le dukin rei vak lova lal dang kan du tin pakhati aron aw lawa
chutia pakhataron au chua ta ka chuan lal dang an du thu chu an au chua pui ta nuai mai an lal ngai du chu achi le kuang mi tlem te chau an ni ta thang lura chuan ole tunge lalata na indu nang ma ani nan thang chuak teu atia in thurwal sang ma in upaleng khara an lo tirwal thup thang lura chuan ole upaleng khara churon pen chuak te se atia lalin chunga tongve mi alo kha ani ti aron pen chua chuan thria in haile pukhar hei mi puiten lalata nan du miau mai si chea enge moi ngai dan ni le tin thang lura chuan han zota upaleng khara chu han ngoi wanga lal ni ka du lo lek chak lo lal ni hi ka thil chak lo ber te zinga mi ania ke kara an lalata na min du der ve chu kalom na sang hle mai ka thutlung na chu mi puiten siam sela chuti rualin kan lalpa hi engtin nge in ti don atia chu vele mi puite chuan laleng khara dam reng ro se ti inan lo aw ngal thup thupa laltlang khumatan ngai nom ani lo chiang via vinarin om hang lu chuan chu i riamo kan mi ten ke ni ai du zo kan nei to chuan kan huna zo to ti ria turani chu wangin nang lei chi le kuang tenen he khoi chua san ve kang cheu in nek buai zui to turani lowang an lama bengkan chireng donani tin laltlang khuma chu amel kalmaya ani chuan kadam chung chuan kelo lal he khua hi nei thiang lo ti in por khuma chuan i om lo mai ngai ti nani chu ti le ko nama a rok rut sak chu arwal tamaya tlang khuma chu meng kok mai eng thil ngei ti ati thata por khuma chuan lal dang kan thangani kha lo ti in anui sunga tlang khuma chuan rok khupina mang an mel tak zet por khuma khana thina khopina zai lo ti rehek lo le a hoi ruai mai katha chuan ti buai zui zel cheuro se an ti ve tangota por khuma lain enga nge mo thi tum ngal ngot mai chule i thina khopin zai cheila i ding mar reng theina an ti chu ameng ko ka engtin mo ka thi don lo mo aron tia thang zela chuan lo changin i vun puya chat tro ka ni chau khamo thina ko vai handin meu chuan i mang ang hle ani kha ti khan he khualal ni chu ila chu zui zel donem atia laltlang khuma chuan he kholal chu ke ma kani lal dangan om donani point ke man ka ruat turani atia thang zela chuan avahan makte fove o mi puiten an duan thang to so son thei ani to lo ti in tlangwal te chu phuar tir le ta maya lalngur chuan anen khosanga nuan khar don ni in alangta ani thanglura chuan leizol mi puite hena chuan lal tharan nei alom pui thu te soin chu hun thleng tur chuan mitam takin an nun an hlan thu le nun hlan tu re chu hrezui reng turan ni thu te chu a han soya mi puite po chu thil thar nei lom taka lomin engkim mai chu an pom thiam ri zel mai chu ani du to ka thu asoi nuwa chuan nun hluta in pe tlangwal te chu zolbuk thian fai turin natia an tlangwal te po pui turin natir ve ngal bok khatia zolbuk an lu chila thal fanga sura an sur tir khan kongchin hnuai lam deuh an tum zela wangin nunna chan tak chu tluan tamang ai nan tam lem lova liam tuare ro an thanemin bol bua buai ve hle don ti alang tangruala anan che ta ka chuan leilung lan rual velin zolbuk chu an thian fai zowa liam te chu lal ina le an kiang upa te na chuan da in bol pu in avil ngal chot bok nun chan te po chu an thlan tur la in nilwalan rual vel chuan an in phum zo theita a leizol tlangwal te poin lalleng khara lalna hnuai om chu an lo thalel ve viau ni turani thang lura te ho chu huat ena po an en to lem lo ni in nalang ni e anila taka laltlang kumalal na hnuaya khat chuan alal tirlama khan lal thatta kaniya huna local zela mithale mire thei deuh kara hlain ro rel na po arwal lo tanta a andik na nge ya po mire thei deuh te chuan mi tha ho chuan king hne lo ta fo mai ming that an khum ve thei bok si lo an lal thlengin mei thai le fahra an mu sit na chu an tilang ta fo maya
chung te wang chuan tlangwal tam zawk te chuan an lal le akil koi te hi an lo ning to via vani upaleng khara chau hi midik om chun nin an ngai deuh to hial bok zolbuk te an then fai ta ka chuan thang zela chuan mi puite hnena tuk thuan an ei tur siam sak turin na te ya patling ruwa le nula ho chu an chengal suau mai nula ho chuan thang lura te u nau chuan mudu hle a than sanga le lian pora te melan la mu lo wang te po anima na le an khorun tu te mani sela thil tha thlen tuan nia wangin an ei tur buat sai po chu an phur vut vut le lal se tuai phetin upa ho vok lian tok tak pahni nen an rimup mup mai chutia nula hovin an fatu te an mamo pe a an buai zak zak lai chuan than sanga le lian pora po zolbu ka tangin anon in zui chuak ve ta a lalin luka a an pa de su biak tumin an pana chu nula hovin an lo mu fu ve ta nge ya an thil ti lai khe chang lo lekin a hua piang te chu an ding khong au zel mai ani pere an kalvel chuan en zui vong mai ani leizol nula mel tha par ku ngi point oi an mel that dun dan kha khuwa wang tlangwal an ni lo chuan an puyani hialang khatiang em khan mi pa fa hi alo mel that thei ani mo kalam hoin voi khat lek po min mel sela ka engkim ka hlan du ang ati hial rengani nie anila taka than sang ate thian dun mela hian me chadu zong hi akim tila adik ber ome an mel that dan hi inang lo viau ma sela athazok than chu har tak turan ni an mel athale chuti line an mel athale na a an mit mengero mel rengam ani tlat lo an no pan laya anin ngei lo te lul nen tlangwal an ron ni chhota ka chuan mi pakhat ang mai nan lungrual le loi si po then thei an ni lova chul khat chuak ang mai an ni an thla tu te tang rengin mi huai thla an ni ya pasal thathi sena luan huanu nb an thiam na ba ka theina ru huanu nan mania da ve an ni ya lian pura bi khi chu a thla tu te ang lo takena trong tam lutuk lova thu ho deu soi chua fukero aching hle kemi le mi ring in kara piang ania wangina ma hian sapui zia abeta ataksa po athin rim hian adang lamna lang thin than sang ero hi chu apu te nu pa tanga khuanu na vo bi changna dang lam tak nei thla kal zel ani thunga engtiang takin ngian ni thian dun hian lu sei arsi hi an la ron choi len don ti chu hunin ala her chua puyang chu thang lura te po chu khosang khuwa lu to in laltlang khu matlom lo lutuk le erle da tum le zia asoi fo chu thang lura chuana keite rual hne na khosang dai ruaya alu tan turin atimia maya lalngur chuana po chu na taka zelin akhwa ten lalatan an ladu boka an ngai dam zuita ani mongko nan thlen le chuan lal rang ruma po lo omin an chin te chu an hrila alom ve hle laltlang kuman thata po chu in ti tur dik tak in ti ani chu alo ti mia maya an ra lak thil te anin sem nuwa mong kai lam an pan vele ta ani huwa an han lut chu an nupui le unaw te nen in lom na hun thol po nei mu mal man lovin buaina lam hoi thu riat an nei le ngala khaw puilam bi chiang tura an ti te chuan thazol ho tu pa khar nokan mi le sa siam tam to zia an soi tlat mai sang ru ma chuan kan ngak rei ta deu bokani khaw pui tlangwal te kha an la omem atia tlangaw pa chuan an om thu lo soin upasel vunga chuan angei din vung mai an om nai riat chuan va hruai ta che alo tia tlangaw pa po chuang ngalin rei lo te a khaw pui tlangwal te nen chuan ron in zui lut le in sang ru ma chuan in khuwa hian lu khaning zat nge om tin tlangwaling zat vel nge in ni atia lu khan hi pathum ma oma pakhat hi chu kan kal ngai lem lo kholu theina ani ti po hria ta har khop mai akhan pui beri chu zan thim nuaya lo chuan aru ka lu nan man theilo tlukani atia uparwal china chuan ila chang kim lo ti in an beng an do uluk hlom hle ni don takmo tlangwali puan thua tela zolbu ka riak lu thi chu zahni kan tling lo deuh mai the kan khuwa hi ina tam angin tlangwali kan tam lutuk lova
mei chelam hi kan buk hle thungani atia sang ru ma chuan ole kal le to ru le ti in tlangau pa chuwal upa te le pasal tha te a ko khom tir nga la upasel vunga chuan lalpa in ron thleng chawania chu ti rum ruma ko khom chu ngai do nem ni ha dam na hun point nei ve man don leine mole atia sang ru ma chuan hir chu alin line deng ro an lo tingaya tuna kan tingal rum rumi thil thani zokang ha dam lu tukaral rel chu kan rel chu anema ma thin ti in halo changa upasel vunga po chu bungatin engma asoi zui talovani chuan reilo te avalu pale pasal tha te po ron kimin sang ru ma chu ron ding chuakin haile kan lo thleng deuh chau na thilman mo thlak taka oma wangin kanin ko khom le tarum rum mayani aw pui khuwa hian min ti chia tuma phun pui erme kan oma ani chuan eng tik huna po kan lam ron pan theyan ni chu wangin muang chan huna ni lo atia angoi det nuwa eng tin nge kan lo ma chonang kan chet khalmai don em ni ti te ngai tua ho thuai atrulani atia athut le nuwa chuan walu pa do khara chu ron dingin khau pui khuwa te chuan eng wanga min be tum nge an ni ka khe hau lova amai ro chu kan lam hoin mi tan siai ti chu achiang viau boxi ka ngai dan hi athaber chu ka tilova soi vena huna omta ka chuan khuwa min ron be hun nga top ai chuan va pan chil mai afin thak zokin ka ria atia pasal tharal ka pachuan kan walu pangai dan ka trom puye anga kan lo nga chuan eng tika ngen ron thlen don ti a hriat silova lo in rin sual pal thei ania wangin panchil nge chu kan that pui zokang atia midang te po chuan than ti thu chu an soi ve diat lombok apan tu zok ni chu an du vek ti achiang ta ani upathan pora chuan lamkal intir le ila lai in tokin zat le zata in beya kan so top mai donem ni thingluang zo ti vel ai chuan in tha tam thei devalom aron tia an thum hak hangzela chu anu khoi aron dingin ayo pa te zinga thulo nei ve chu in thlarunom viau na soi nge ngai si min lo ngai thlak sakra mani yang chu atia chuta huni kan nga to lo hle maya aw pui khuai heta tangin ni thum ni li vel kal ni in ka ria chu wangin zanin po ngak lo kan chuanga la thang kara hun kan man tur ngai tuin an khuwa kan thleng man don lova an ni ho hi tuna po anon che chuak ve to mai the chu wangin kong laka lambun kan tuma thang chu tilova khuwa thlen ram kan tum chuan che fu lo zok kan ni nge yang le kan be tur te tam ta kan ni lo na a be an khir viau don ani atia ara le la piang atop khar tuan man thin thang zelan chu tianga ron soita ka chuan an phu suau hi ani ber mai sang ru ma chuan voin la kan chuanga la tul don ani chu walu pa te khan chin bi tur tlang wal pani thum vel heta tanga kan chuan nuwa inin tir ngal don nia aron tia pasal tha chong lian a chuan kalau soi ve lok te ang lambun tur kan ni chuan mual mar pel deu ruam khuar lai kan ron zo nge dona ruam chung an ron lu vele kan lo ka mai dona ni solai ai tha so chu man mo thila chuan ka fan to china ka khemi alo atia pasal tha kai vela point adikang keipo solai ai rem chang chu ka hebik mi alo ti ve bok hangzela ron ding vele in kan riat mai hau lo tur chu an ho tu te pathuman nia an naw te jing an tel velo mai the ruam chunga kan khung vek nuwa po engemo chen kan nga lo chuan kan val chunga kan khung lo pal mai the ani atia soibel vak tura omtak lo wa chuan rang ruma chuan tuna ni la van lai zol lo dewa zanria bol hun vela kan suakang in buat chaina hun tlem kan la nei ti na ni chu ati nuwa chuan ral real chu zovin lal in chuan chua sana pasal thale walu pa te chuakin rang ruma chuan a fanudar ching hnena chemi khum nung lam kila silai ka tun khamin valak te atia anu puidar tlei pui chuan kal chua ve tum chu ni em lo mo atia rang ruma chuan katlang wal te ka ho lo te chuan tianui sukin o mang lo lutuk fapa he tia ti nei to tlang wa lai nga
i chet ve trul na reng om lo ve i fa te la ni se la an rin tlak lutuk bok at solo mai ro alo tia amo tin an ron thlo ve lai bok ne chuta zet chuan rang ruma po atlom zo ka tangin ole in thuang chuan ka kal ve lo mai ange in lungoi to em ti in asilai chu a rufai hau hawa mei che ho chuan an ladin hual thap upa ho po an lo nui hak mai valu pa denga chuan tlangwal ngal chak deuh pathum chu chin lova bi lok tura tir hnuwa tlangwal zon khoma buai thlak deuh wangin lal in an pan le a lal hena chuan tlangwal ten zolbuk pan khom tur tia tlang aw tir turin na nge na rangruma po chuan rem lo tin an soyanga aw tur chuan tlang aw pa po chu a chuak zui ta bok reilo te a kho chunga tlangwal te chu ron kal khomin na trau tre lai ni lo ma sela ram lama chuak tlangwal an lo tam viau maya an dunga tlangwal an thlan chua meu chuan ti thaman bang tlat lo an thlan chua te chuan engen ti don an la hriat lo wangin an in zot sap sapa tuma soit hei an om lo nakin dewa chuan valu pa te ron kalin an thlan chua chan te chu an ron hrila an ti turan han hria chu an phur hlom kher mai an ke te rual te po thlan chua zinga an tel le lo thei lova thang lura chuan kan che chuak na samal mal viawa tun tum chau chu thapui han som khom le teang kan khotan kan nu le pa kan u nau te himnan atop thlengin kan tangral rai tur ani don lom ni atia kol te chuan enga nge mo chu tiang thu te soi tak mai le kan la chaw lova kan kho himna tura tan chuan kan ti sena faral rai thlengin kan thok chua kang chu le atia midang te po chuan lo bu ve ngat bok in buat sa ina hun tlem te an la ne wangin valu pa te chuan tlangwal te chu mau fei panga theu tal siam turin nan tia mau chang deuh sa turin an chuang hal sap mai heti mek la hian khau pui tlangwal somnga te nen thazol ho pathum te chuan mong kai khuwa an du ti pui tling tura chua tumin lal muala an lo pung khom ve meka karnoka chuan lal zarwal hnena khuwa kan chua san lok dona kan thang hlanin tuma khuala in lo chuak tura ni lowang khoi huna tang point ka thuin palzam le zam lo chu ka hevek don thowa zangai na to lowang min thurwal pui thadu lowang ngot po hian tuar turini kan hlotlin ngei theinan khuwa nu lo dil na saro hlo chama kan lo kirani nga chuan enge ka ti don ka soi theilo atia lal zarwala chuan enga nge mo in hlotin lo wa kenin kan tor ngotang ni tu tenge in nia khoi tanga lo chor chuang nge in ni la kan hrelo chuti chunga keni poi soi lo la kut lek turin engtin nge kan thurwal pui ngot theyang cheu katlangwal enge moza thua ki suk saka ilam tangai siam to anu mana enge moila du cheu le in hlotlin le tlin lova in rol na kan nei bok hek lo alo ti ve khai khaya mang ta ya chuan ikam thadu da avaksu ima ding te thazol kan ni hi do theina le zangai na hian min lu chil ve te chiam lovania kan poi voi khat i soi khan thina khop atling zel ti riang che atia lal zarwala ngoi du to big lo nu le pa te som tu tur an lo wau cher ve te chu doi bol mangin lam tangai siama chu po ral matong tur le nga an a in o sak donem ni an mun loin an nu le pa tin som donem ni atia khar no ka chuan idu to khan cham chuak phote lo ti in angai poimo mel lo hle khau pui pasal tha than se po liam la dam manglovin la zarwala bula alo ding verana tong chua ve cha kher mai ma se thil poi zo ka thlena hlo wangin ain sum ramani ni e khar no kan khau pui tlangwal te alam chang tura mindan chu hetiang hi ani e khau pui tlangwal te hne na alam chang duan omle omlowa zot ma sap hota tu manan du thuan soitak lowa chuan mau bur te fel ren ron hi ron phor chuakin heta hian chakna tuya oma kalam changa min zui du te chuan in theyang he tui hian changna tam taka pek ba ka cheu in nuga ti feido nani ti ina han zora khau pui tlangwal te chuan in bum na ba kani an la ring chuang lo in oi meu lovani mo ani chuan pakhat khalo chuak ulahan in chin teu eng tiang taka thang nge ani in mumayang atia
tlangwal phut khat deuh kham buai chu nui ho chunga ron chuakin do ti soi vai chuan ka chum thal to pang che tin a ron chuak buk buka ama hi paliana soi tur chu nilova pate nget tlet tlot chi kha ani khar nuka chuan a bur te chu a hno na phorin kham buai chu an tirin farkhat a far zawa lem tura ti in achil nena lem ri khul nuwa chuan enge lo thleng ti ngai chang ni om takin angoi zui run runa reilo te a khur deuh hluk hlukin aron meng kokin amit meng po dang ta dai mai ta khan nuka chuan thingmal pui tia vel tang phel chen vel chu pe in titliak ro atia chu vele kham buai chuan thingbung ken chu leya da in tre tuar pan rap ngek chu abung mai nilovin asom deuh nuai thei hialani tlangwal ti chuan makan ti viau na a an la ring hlel deuh tho kha hnoka chuan an mit menga rin hlel na an nei ti hria in buan chak ber le dot tu ron chuak ula ani ron buan ro se in hnem ti kan enang atia kham buaya englai ma tharui nga le chaka an hriat ngai lo le ngal chu an zuam hle khau pui kho buan chak lian tuala le anau khai le da chu ron chuakin lian tuala chuan buan ron tham po ni lo han chai masaro tin anau chu masak tira khai le ta po chuan engma soilovin kham buai konga kwa chu han ruala in buan pa nga yanga inchel na tur hren an nei lo wangin arem dan dan in an inchel top mai ani khan nokana tran rule ati rual chuan khai le da chu atang ngal phata zoi vo ka tum te lul nen a phi che zo tlat lo kambuai chuan nui vur vurin ol sam fe in khai le da chu a choi ka nga a vir pui zui nul mai angat fel chi atia haile keve o ti le akonga kwa chu arwala nortol ngal dota alama phi le thut pa choi nol tumin che talata abe se lo lu tukina ma jok chu akang le tanol mai tlangwal te makti chu an chiar nuai ringot chutiang ani ta ka chuan tlangwal som panga vel je chu chakna nei thu in anonin peta a kan noka po chuan a zol tui chu an ka a lo far ngau ngawin anui zui vur mai ani chuti laya an hriat mi alo chu khat tuyan in rual khan thazol an ni ve ngal ti chu ani thazol hi ram huai zol chikhat huai changna manga thuam te soina ni ya chua po tum sela an du huna an chuak thei to lo an thla chu huai nena in zom ngala wangin an mani du thu poin an se to ngai lova khan nokati ang chuana om dan turani to mai mani ngong zai tur po ti sela an zai mai donani an na hrian na chol ti ngal bok hi thei chu ni thoma sela an na hrian na om to lo wangin an nuka feibik tlat to khan noka chuan tlangwal tharte chu an hrian na betlat tur thuwa fa chiam nuwa nun phung pa ngai nung le rui turin na tia a huna tia a ko khom le mai donani khan noka hi thazol ho zinga lu ber ala nilova achunga ama thununa thu petu mi pahni an la an ni chu khoya nge an om ti hriat ero ani hau lo thung chunzom zel tu